Pathian Thu Thianghlim ilo ngaithla Genesis bung somni atanga somni patni zovin Abraham ale Abimeleka tin Abraham chu chudatang chuan chimram lampanin ain sona Kades khuale sur inkara chuan omhun akhuara gerar khua chuan a omtari boka tin Abrahaman anupui sarichu kafarnuani atia ti chuan gerar lal Abimeleka chuan mi atira sarichu avarhuai tirta a nima sela pathian chu zana amumanga Abimeleka hnena alokala a hnena ngaite I mei chhruaya wang hian mithi mai inita mi nupui anisia atia Abimeleka hero chuan alapol ri lova ti chuan lalpa mifel taktepo itihlum donem ni ama nge point ka hnena ka farnu ani atilom ni tin ani nge point kanutra ni ati boxia thinlung thatak pule kuthianghlim tak nei chungin hei hi katiani atia tin pathianin amumanga chuan ni hei hi thinlung thatak puchungin itiani ti ka hria e ti chuan keipoin ka chunga thil iti sual tur chu ka khap che ni chu wangin ani ama I khoi ka phallo ni chu ti chuan tuna mi nupui kha pekir le ro ani chu zol nei ani sia atong trai sakang chia idam don nia ipekir lo zongin ithingei don ti hrero nangle inei zong nen atia ti chuan Abimeleka chu zing taka athova achia hlo zong akova anbeng hriata chung thu zong chu ahrila tin mi te chuan an hlauta ema chuti chuan Abimeleka chuan Abrahama akova ahnena kan chungai thil ti hi engti ziange ni le engkonga nge ichunga thil kati suala keile ka khuale tuite chunga hian thil sual na satak iron thlen hile thil ti om lo tak ka chunga iti tak hi atia tin Abimeleka vek chuan Abraham hnena enge I hmuwa hetiang thil hi itile atilea tin Abraham chuan he khuwa hian pathian trina a om hau lo nge yanga kanupui wang hian mitihlum mayang ti karin wangani chuwa chapa ka farnu ani reng boxia kapa fanu ania kanu fanuero chuani lo tin kanupuya alo omta ni tin heti hinia pathianin kapa inata miwa waitir lai khan ahnena hei hi ikhongaina ka chunga ilantir tur chuani kan thlen na hmuna pia nga kanutra ni ti ze langche katireng ani atia tin Abimeleka chuan beram tele bong pa tele boy nu te arhuaya Abraham chu apea anupui saripo chu apekir le ta tin Abimeleka chuan ente karam chu haum duayalom eduna pia nga hianom ro atia tin sarithnena chuan ente inutra hi tangkasang khat kapeta ngaite ihne na omzong telaka chuan itan mit khu na tur ani hi ichung thu renga hian ifelle to vekani atia ti chuan Abraham chuan pathian hnena atong trai saka tin pathianin Abimeleka le anupui le aboi nu te chu atidam lea ti chuan fa te an ring le ta Abraham anupui sariwang chuan lalpa chuan Abimeleka chung te zong chu ati ching tatlat hlom sia bung somni pakhatna Isaka Pathian Thu tin lalpa chuan asoi to angin sarichu azuk kana lalpa chuan asoi to angin sarichunga ati sakta boka ti chuan sarichu araya pathianin ahnena soi hunruat taka chuan Abraham chu atar nuin fapa ahin sakta tin Abrahaman afapanei sarin ahin sakachu ahminga Isaka asa tin pathianin thua pek ang khan Abrahaman afapa Isaka chu niriat atlinin aser atan saka tin Abraham chu afapa Isaka nei lai chuan kumzami ania tin sari chuan
Pathianin mitinuita mitin arhia piangin minui puyang atia tin ama vekin sarin naute te alapomang ti tuin nge Abraham nena soingai na riang atar nu hian fapa karin saktak hi atia tin naute chu alo thang liana anute nek an ban tir ta tin isaka chu anute nek an ban tir ni chuan Abrahaman ruai ro pui tak athria Hagarile Ismaela no chua thu tin Aigupta mi Hagari fapa Abrahamata na arhina chuan anui san lai sarin ahmuwa chumi awang chuan Abraham nena chuan he boy nu le afapa hi no chuak ro he boy nu fapa hi ka fapa isaka ro lu apui tu tur ani theilowang atia tin chu thu chu afapa wangin Abraham ngai chuan thil thalo takani nima sela Pathianin Abraham nena chuan nopang chungchang thu le I boy nu chungchang thu le boy chungchang thu hi ingain thil thalo tak ni su se sarin I hena thu soi zong chu zomro Isaka hian ithla te an lati don sia tin boy nu fapa po hian ithla aniawangin chi ti tham zet kalasia mang atia ti chuan Abraham chu jing taka thova chang le tui thol tuya khat ala Hagari apea akokia achuan saka nopang po chu akal tir ta ti chuan akala bir seba thalera chuan awak ta tin tui thola tui chu halo om talova ti chuan nopang chu nimbuk pakhat nuaya ada tamaya tin nopang thitur chu ka en ngam love atia wangin akala hlafe thalka phak tok anga hian Amazona chuan avathuta chota ti chuan Amazona chuan athua ring takin atrapta tin Pathianin nopang o chu hria tin Pathianin vantir kovin wa na tangin Hagari chu azuk awa anena Hagar eng itita nge ni le hlausu a omna nopang o kha Pathianin hriasin thola nopang kha kai thola ikutin chelro ama chu chiro pui taka ka siam dona sin atia tin Pathianin amit ati war saka tui chun chua amuta ti chuan awakala tui thola chuan tui chu thun khata nopang chu in tir ta tin Pathian chu nopang hena chuan a om thina alo thang lian je la thalera a om thina thalka thiam mi alo nia paran thalera chuan a oma tin anu chuan Aigupta ram mata nupui anei saka Abraham ale Abimeleka in biakrem thu tin heti hi nia chumilai vel chuan Abimeleka le asipai pol hotu fikola chuan Abraham nena ithil tia pia nga Pathian I nena homzel thina chudi chuan tuna heta hian Pathian ming chalin keile ka fapa po ti der lovin kalo khongai tak chiang khan keile iom naram hi khongai ve thung jok turin ka hne na chia chamro khai tin asoya tin Abraham chuan ka chamang chu atia tin Abimeleka chia hloten tui chun chua an chu sakawang chuan Abrahaman Abimeleka chu azila tin Abimeleka chuan chumi thil ti tu chu tu nge ni ka hre hau lo mai nanglain mi hril silova voina chau lo chuan kala hreve hau lo mai atia ti chuan Abraham chuan beram tele bong pa te a hruaya Abimeleka hne na apea tin an pahnih chuan thu an thlungta tin Abrahaman aberam rual zingami beram no anu pasari ada ranga ti chuan Abimeleka chuan Abraham hne na beram no anu pasari aranga ida hi engti ziange ni atia tin ani chuan he tui chun chua hi keimain kalayani ti mihriat puina turin heng beram no anu pasari hi ka kutata ila turani atia chumi awang chuan chumi hmun chu Beersheba avua chuta chuan an pahnia chia an chamduna wangin chuti chuan Beersheba chuan thu an thlungta tin Abimeleka chu athova asipai pol hotu fikolanen
Philistine ho rama chuan an hong le ta a tin Abraham chuan Beersheba chuan far thing aphuna chuta chuan lalpa chatua na Pathian hming chu alama ti chuan Abraham chu Philistine ho rama chuan rei tak a oma tin Abimelech chu athova asipai pol ho tu fikolanen Philistine ho rama chuan an hong le ta a tin Abraham chuan Beersheba chuan far thing aphuna chuta chuan lalpa chatuana Pathian hming chu alama ti chuan Abraham chu Philistine ho rama chuan rei tak a oma bung somni patnina Pathian in Abraham nena Isaka hlan turin aphut tin heti hinia chung thil nuwa chuan Pathian in Abraham chu afia anena Abraham atia tin ani chuan heta hi kaum atia tin ani chuan ifapa nei chun ipmangai tak Isaka ngei kha ruaila Moria rama chuan kalla chuta chuan karhil tur zatlang pakhata chuan halral thil hlana hlanro atia tin Abraham chu jing taka thova asabeng tung asiama anena achia hlotlang wal pahni arhuaya afapa Isakanen tin halral thil hlan atan thing aika athova Pathian in a hrilna hmun lama chuan akalta a tin nithum nia chuan Abraham chu ahanda ka ahmun chu hlataka ahan muwa ti chuan Abrahaman achia hlotlang wal te hena chuan heta sabeng tung nen hian lowam ro keile naupang hi sota son kan wakalanga tin Pathian kan wabianga in hena kan lokir leang atia tin Abraham chuan halral thil hlanna thing chu ala afapa Isaka chu aputira ani chuan meile chemte akenga ti chuan an pahnin an kaldun ta tin Isaka chuan apa Abraham chu abia kapa atia tin ani chuan kafapa heta hi kaum atia tin ani chuan ente meile thing chu oma nima sela halral thil hlantur beram no chu khoya nge om atia tin Abraham chuan kafapa Pathianin amata na halral thil hlantur beram no chu angai tua chop mayang chu atia ti chuan an pahni chuan an kaldun ta je la tin Pathianin a hril hmun chu an wathleng ta tin Abraham chuan chuta chuan mai cham asiama thing chu a chep khoma afapa Isaka chu phuara mai chama thing chunga chuan amutira tin Abraham chuan akutin abana afapa ti hlumnan chemte chu ala a tin lalpa vantir ko chuan wana tangin ama chu azuk awa Abraham azuk tia tin ani chuan heta hi kaum atia tin ani chuan naupang chunga khan ikut thak sula ama khan engma ti heksu ifapa inei chun tak po mi pek iwi lo wangin Pathiani tri ti tuna ka hreta ni atia tin Abraham chu ahanda ka aena tin ngaite ahnung lama chuan berampa aki thing nokalo tang tlat awma ti chuan Abraham chuan berampa chu awamana chumi chu afapa aya halral thil hlana chuan ahlan ta zoka ti chuan Abrahaman chumi hmun minga chuan Jehovah Jireh avua voin thlenga lalpa tlanga ngai tua ani ang chu anti thin ang hian tin lalpa vantir ko chuan avoi ni na wana tangin Abraham chu azuk awlea he thil hi iti ta ka wangle ifapa inei chun takpo I uilo wangin mal kasom nge yang chia wana ar sizat le tuifin riat kamatriaw vayavut zatin itha te chu kalati pung nge yang tile itha te chuan ando te kul kong khar chu an la nei sakang tile ka thu yoi ta ka wangin itha chuan khovela chitin an la thovengang ti mani le mani in chalin chia ka chamta lalpanati azuktia ti chuan Abraham chu achia hlotlang walte hena chuan akir lea tin athova Beersheba chuan ankal za ta hloma tin Abraham chu Beersheba chuan aom tarenga
nahoratha te tin heti hinia chung thil nuwa chuan min Abraham hena chuan ngaite milkai po khan inaw nahora chu fa te rin sakta sin tin an rila afatir chu uza ania anaw chu buza ania kemuela aramapanen kesedate hazovate pildasate jitlafate bethuela te po annia tin bethuela chuan fanu harebeki anaya chung pariat te chu milkai chuan Abraham naw nahora chu ahin sakani amei aming reumai point tebate gahamate tahasate makate ahring boka athu kan chiarte lalpan kan zatan malmin som sakrose amen.